nula nge Peter ziak tu rin te ral te hei hi kapu kapapa tlangwal laia sipaya tran laia athil ton ania atak tak ania kapu ton nge yani keima ton angin kalo soi to mai don ani helaya hian ria thiam ol samjok nan kan bel ve lokonge sipai tia asoi hi mizo ramle nam tana zalen na sual tu mizo nam sipai emene mizo national army kan ti te khan nia aziak tu hian akum hi soi che lo ma sala boitan kum sang ha jakwa somruk paruk le sang ha jakwa somriat paruk in karami nin alanga akum dik tak riat a har to a ilo ngai ruat to mai don nia min la subscribe ve lo ani chuan min lo subscribe ve photla ka video te min like ka min comment saka warthayang beramin share sak turin khongain ka ngen du che ani tum khat chu Ramhuai hian ka thian de pathum nen kan ho tu ten chome zong turin min tira kan kal dam dama kan kal zela lui kor pakhat kama hian tumpu kan hmu a kan va pan ding ta nga la kalak lai chuan chu lui kor thlang atang chuan dula mel tha em mai angil hol thak an soi ang maya var veu mai ek po nei lo ang maya thiang hlim hi kan hmu a kan tumbulak po chu kan ngai sak to lo kan en thap maya kei phei chuan mitla lek lovin ka ena aron kal chho zel a kan bul lo thlen chuan nula khoilama tanga lo kal nge ini khonge kalitum ti in ka thian ten an lo zota ani chuan kal em na bik tur po ka nei hran lo khuwa ka thlen masak na bera ka thlengang atia keila pek chuan kalpui nga yem kan rualin ikal donia kalo ti wata chuan kan tumbulak chu kan la sok soka adang lak po kan tum to lo tichuan kan la zotia chuan kan rual chuan akal veta a khuwa chu kan luta kan kema chuan ho tu ten an rem ti lo wangin a thlen na tur kan zon saka kan phur hlom hle kan khovi cp te ina chuan kan thlen tir ta a chuan kema chuan kan kirsan le ta veka cho kan ei sok soka zana vari mol kha kan chak vekani zana lo nia kan pu chu len kan dila arem ti vak lo chung chuan kan leng lui ta thowa kan va thleng chi amai chu arap thak top ka hmu to zong zonga chuan alarap thak berang khati em a makha kala hmungai lo keini la kan ding reng rengota in leng an lo khat vek chuni in varanda thleng hian an lo thumur maya thut ve mai na tur po chu kan hrelo kan ding reng rengota a topa chuan min lo hmuwa in chhunga min ko luta leng le leng lo chuan kan va pal phei ve buana a topa chuan kan thuleng ve rama chuan kan ti lui luya atu ber soi ma ngai thak ber tur po a om lo zana lo reya an hota sang loma keini che kan om to a dar som vela niang hemi hun hi chuan kan ho don ta tia chuan kalo thlang chu atia kan lom lutuk chu arukin kanin kheu nok loma kan lom ruk na pakhat chu a in leng masa te tu ma tha lawa keima ni che min tha kha ani kan thian pa pakhat upa ber hian atanei bika muang chang in kan hnunga ti pui pain akal puya keini la chon tu ma kan soisel ngam bik silawa atopa chuan kan local san mayang cheu tikhan in kompa in local mai ru ti pa chuan kan kal chakta a ti chuan kan thian pa chu zandar som pakha po alo la thleng lowa ngai that lo na em po a om hran lo kan captain min zot ta a kan soi mai ngam si lowa alo thleng ve tre pang kan ti rengota ma se zanlai thleng point alo thleng ve thei ta reng lo maya kan captain bok chu angai a tha to lowa zong tur chuan chu nula rim ho zong chu min tir ta a kan kala zon bernalai tur po kan hrelo a thlen in te in lam chu kan pan ding ta ngala kan kai thowa ma sian ni po chuan nang ma ni kha ani lom ni a thla cheu kha alo la let lo an lo ti ta he mai ani chu o ni e kan thian pa pakhat nen khan an kal fal dewa ani po alo la thleng lowa
alo ri ve takin kan tia kan lo zonga kan pu ngai dana nilawa kan tia kan VCP chu abang bo ang reng hle a topa chuan ti ngai na kan hrelo azon kan rotta VCP fapa pahnih le ama nen chuan kan kal chuak ta vai vai kal chu ti in kan in sem dar ta hma kan kalna lai vela te kan zonga ma se hmu tur a awm bawk si lo an nu hma hmu tur la wang khop maya fil bula chuan kan in ngak khom le tarngota ti ngai na kan hrelawa kan captain chu kan vako ta top mai ani ani lo thlenga VCP nen an soiduna engtin nge zon dan tur midang kan pun mai do nem ni nge zan ina chuan zon to lo thazo kang nula le tlangwal an nia hun man te po an lo du am ve ta po aniang chu an tia ma se azana zon mu nge chu a tha an tia midang in an hriat tam ma in zon mu wat a thazok pakhat mi khwal nula pakhat sipai ani boxi mual pho a hlo ome an tia chuan zong tur chuan kan in sem dar le ta hma kan kalna lo lama kal vek tur an tia keima le mi pathum kan kala kan kalna lo lama chuan kan kalta kan kala tanga reilo te dar kar chan ve vel tia chuan kan thian pa chu kong lai hian lo mu in a kor hak lai chu abula a ke kor te le a ke kor chu a pia dewa kha mei chanu thom hwa kha abula om kan mu ve tamai ani chu kan vatlan ta nga la amar kan dek vata ala thapa ngaya pu chuan hemi kan hmu chu arap thlak lutuk ati chuan a thom hno te chu kan hak tir sok soka thangfa la chu midang va pun turin kan tir boka aka atang chuan chil phuan ni om tak mai hi a chuak boka kha nula kha khonge a om ve thungang heta a thom hno om bok si enge he thil hi om zian tang le khanu kha mi hring ani angem ti te chu kan soya a hnu reilo te an lo thleng ve ta hloma a zon ta siamin VCP te in lam chu kan pan pui ta zing lamani to khuwa lo wara engma ala lang theilawa tu nangin damdoi in tele doctor nurse te an la om ve si lawa kan buai rel ru ang reng hle maya chhun lai vela chuan alo au chuak ta tur maya kan lo chhon vata ibul hi kan om lausu kan om pui che kan ti an hoi kuala amak tilutuk chu ameng phok kher mai tinge ta hian ko om thei eng thil nge ni tangai ni zana kha nula kha mi hringa ni lo ati vak vak mai ani chu atrap o deuh tuawa VCP chuan muha dam ro thlamuang takin muha dam phot ro alo ti a hlau kher mai ka thian te la chuan khongai chung si fiam thu deuh hian kan hria tham lekin I hurman ani kha an lo ti amu hil le maya chuan kan VCP chuan kha nula thomno kha an phara thisen ang deuh deuh hi alo oma amak kan ti ngei mai kan han ngai tu chianga kha nula kha khoyami nge ni hrim hrimang kan ti kan VCP chuan kan then om hnai khotina zual kawatir ta hemi zan hian kan thian pa po chu alo har pa ngai ve ta ke ma chuan kan hruai phei ta nga lani anum dan kan zota ti hian a se ni chu khatia in kaltak dei khan khanu khan khopon lama kal turin min nge na hetiang hi a thlengang ti po ngai tu lem lo in ku a phei chung chuan kan kal phei ta zela enge mote kan soi pheya adu na taka chuan min din puita kong chaklama chuan kan thudu na du tho taka ka fo lai chuan a taksa te kan chul vela min lo hra thiam mai ru kapu soi dan ang anga soi ka du boxi sex chu kan hmang dun ta ani ma se kan man lai chuan karin phak bak le ka ton du lo ber pol le ka hlo em thil mak tak mai chu alo thleng ta ka han en chiang chu khanu la mel tha em mai zun le ek po nei lo ang maya thiang lim kha ani ta hau lo pitar mel chazat mai sam pheng deuh nuta vuai zat mai hi ka chunga chuan a thu ta vung mai min thut betlat mai boxi ka hlau lutuk chu ka thidang aniang nge ka har le chuan in mi hmuang khan ka lo om to ani atita
mak kan ti lutuk chu tu main zo non le na chang po chu kan hre to lo kan mur sung sung ni ber hian ka hria a ani po a soi lai hian a hlau ani ti a hmel alang chiang hle hemi atang hian silai nen po tu ma chome zongin kan kalngam to lo huna lo kal zela alo tha chho ve zela kan duty po tha takin kan join le theita ani kapu in hemi a soi lai hian zan ania tu ma kan zungam lawa kanau te chuan zun an che phung hlomani thil thleng mak le dang dai lo om le rap om tak tak ataka ton le hriat inei ani chuan email ka tar lana hian ilo thon ve don nia